Hello hello good morning tunah hian tuipangah kan awm mek a hei hi thlenna room a ni a tilang zawi zawi nge forest rest house ah kan thleng a a lian khawp mai room khat pawh hi room khat hi zanga a ni a hetlangah hian ka bungrua ka dah a ka bag vel te chhawng a ni a. Hmah hian kan bungraw zar a kan thawmhnaw zar kan kal thei nge ka lo inti ka lo ti nung ang aw chhunga kan chaw in min daih tawh lo va chuvang chuan thingpui dawrah thil kan kan inhnawh puar mai a ngai dawn a ni hetlawm hi choka. Saw kan thil ken vel a ni a chaw kan nei tawh lo a chuvang chuan thingpui dawrah thil kan ei mai dawn a ni chuan tlangah hian room dang a awm ve leh bawk a kan ti lang ve leh hrim hrim ang e. An room hi a zia khawp mai nuam tawk lutuk. Chuan khawvela bathroom zau ber ka hmuh tawh ah chuan hei bathroom zau hi ka hre lo hei hi lian lutuk an bathroom hi maw ngaihnawm lo single room tiah zet a lo ni. Hei hi kan motor ken a ni a kan thlenna hi kan ti lang ve hrim ang e hei hi kan thlenna a ni a forest rest house sanghnih 22 forest rest house tipa a ni a hei hi quarter ni awm tak a ni forest quarter. Motor ngan lo ti nung a chuan an chhuak phei ang tuipangah tuipang atang ahh chakhei ah kan kal lawk dawn a ni ahh kan kan boss te hian tih tur an nei a hei bazar ni a nih hmel a an thu ve nek nek mai tuipang a ni e. Tunah chuan zing chaw kan chhum loh vangin eitur kan siam loh vangin tah hian thingpui dawrah hian kan inhnawh puar mai dawn a ni. Eitur awm tawh a mi? Kha chaw kha maw awm? Rice tih vel awm lo mi? Eh. Rice vel a awm em? Rice awm e. Rice ek tawp pakhat. Ah zing zing ah in la che lo ru. Hei paratha. Come on. Paratha ei rawh ka rawh a par. School ei pe lo. Tuiam is tluang tluang in au kan nia rawn ti pakhatin tluang tluang in au kan nia rawn ti comment ah kan ti lang ange chiang tawk hian Zang e rice pakhat kha. Rice pakhat kom nga. Cha ai ang lo tel kha. Oh hello. Artui a tel kha. Ai artui tel kha som nga tho. I. Oh hello. Oh. Oh oh oh. E linu chu lo chuk mi. Eh ka lo zawt thin a e linu chu chu ar ar chu ke thum jing nge. Ei zo chiah ka puar khawp mai chaw chaw kan ei ai ania chuan umm tunah chuan. Tui pang atang eng erawh tui hi lei tha ang a tui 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 ka lei a tui hi bottle khat 30 thak thak a kan lei chuvang chuan tui pawh hi in vak lo tur a ni bottle khat 30 thak thak a ni kan lo kal leh tawh ang tunah chuan tlan zar zar thei tawh. Tunah hianin nge kha chak hei chak hang te engtin ka hre thin khan inang lo tawh lam dan kha aw lam dan dan kha a awm a chak hei kan ti lak lo tawh a kan ti chak hei tlang ang chak hei ah kan kal dawn mek a ni lehlangin in sak lai an ngah khawp. mai compensate lak vel englo vel kha ania kha hma kan kal chuan ah ti mai ang ih in tha lutuk lo te pawh awm ve nek nek thei se em a se ni tawh lo reng a tunah chuan hei building in tha deuh deuh hlir a ni tawh a inthlau lutuk tawh hma kan kal nen kha chuan maw umm. Kan thut dan ber pawh hi kan inhmel lo. Englo kha ti thla daih ula a lai mi kha kut dah nghah chhan kha a thut a ti nuam lutuk hre lo nih kha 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 pawt thla rawh chuan tunah hian zawngling lamah kan kal dawn a. Ka kha pawt thla rawh u a chung lam atang khan pawt thla rawh u aw khata tanga pawh thlak kha pawt che pawt che ti hian vei lam pangah hian kan peng ang tlawmah hian circuit house tih te kha a awm a. Mahah chu thlen tlak tawh loh mai thei circuit house chu chhe tawh hma kan thlen pawh khan tha tawh vak lo a hei ding vei lampang pengah hian nia. Kawng hi a te a fimkhur a ngai dawn an pawt thei na nge ka buai thlak mawngkaw than nen hei rawh. Tuipang vek a la ni e tuna kan tlanna hi. PWD power house ui chhe reuh lutuk chu ui chu Eng veng tak chu niang maw lampang hi veng chhak vel a niang a. An khawnawmna deuh chu a temperature hi a nuam tlat a a vawt a vawt lo a. An nia nuam tawp tuipang boruak hi. Mahse ruah an sur a tlai lampang ah chuanin. Tunah hianin Siatla Siatlai ah kan awm mek a, a ni tawh Siatlai Siatlai nge Siatlai umm a a lam dan kha chu eng pawh lo ni se umm kan hre tihian Siatlai kan kal mek a, a dik loh chuan min lo. Hrilh hre dawn nia. Va vai thlak thin. ECM Centenary Hall. Khawnge Robert a thianpa te in kha tilai building hi a ni lo ami? Doctor Lalrobert a Zemabawk health care ami thianpa kha awm lo maw thingpui kan vin leh dawn ami? A hma mi te tho kha kan nia kan ti ang khawnge beram hi an fan awm lo ve a aw beram an awm tilai phei velah hian a hma kha be be chi chi ni hi belam awm lo belam awm lo an hriat an vang pharh tawh mai lampangah chuan. Siatlai ania kan lam dik tur ah ngai ang tihian kawng dung zelah hian an awm a nih hi an in hrim hrim hi chuan tihian hemi zawh hian. Ka hre lo ni ka kal na tur zawng ling a ni tlat in ka hria. Pi nu zi khan kan khua tih tur a. Zawng ling a ni in ka hria kan kal leh na tur hi. Zawng ling khua hi an nawm hmel ka ti a chhak atanga en te khan tlem. A khaw thleng vel chu. Aw a rem a rem tawp. Aw ti zawng kha ni rawh se. Zawng ling ah ka rawn ti lang leh ang. Zawng. Tunah hian Zawngling view point ah kan han chho ve lawk a, hei view point eng emaw a awm hian bawlhhlawh hi tam duh khawp mai a, buaithlak khawp mai Mizo chu maw umm ku ku te khu a awm a, mahse lang chiang thei nge maw tlemin a hla deuh hlek a. Khaw nuam tak chu a ni dawn sa tih hi hriat sa tia en hian maw a khawthleng khu rem bawk sia an tlan thlang a, kawngpui dung ang a in awm ang ang in awm ang ang ti mai ang kawngpui dung ang kha chu ka rawn ti lang leh turah ngai ang aw. Awle tikhan Zawngling khua chu kan tlan lut ta a, hi tah a chhak atanga kan en ai khan a hmunah hian a nawm hmel lehzual a, an khawthlang dung anga hi a rem khawp mai a tihian kawngpui dungah an in zar parh an awm zei zei a, a then hi amaherawhchu kawngpui dung loah pawh hian a tam zawk hi chu an awm bawk a. Khaw nuam tak a ni. Vawi hnih ka kalna a ni tawh a, a ni lo. Vawi thumna zawk a nih chu. Zawngling khua hi chu ka awmna tur pawh ni se ka awm hreh vakin ka ring lo. A khua hi a nuam em mai. Bakah mi hi in fel tlampang chu maw. Mikhual te hi min duat thiam a, tlampang a zin hi chu a nuam lehzual. Chuanin mic ka lo off ka lo on theihnghilh leh pek a, kei hei hawt ta na fam chu. Chuan ti hian tah hian junction a lo awm a, ding lampang hi Phura a ni a, naktuk lama kan kalna tur a ni a. Chuan vei lampang hi Chakhei lampang kawng kha a ni a, chuan hmelchhiat pahnih te kha chu kan nei ve a, Numawitei leh Uchhopia. Amaherawh chu vanduai thlak takin Aizawl lamah a ning ka hria a, nizanah khan kan inbia a, Aizawl lamah An lo kal hlauh, an lo haw phei hlauh mai a, a ho tak tak a ni. An khua ah ngei han inhmui lah ka ti teh reng nen. Chuan Chakhei ah hian Chakhei PHC hi kan va tlawh dawn a, Chakhei PHC ah tih tur ang ang te kan ti ang a, chumi zawhah chuan Mawma tlang Mara rama tlang sang ber an tih ah te pawh kan kal dawn a, lo en zel ula. Hun nuam tak kan hmang ngei turah kan ngai. Tikhan lo en zel ula, a khua hi tikhan ka rawn record zel ka rawn record tawp ang a, khaw lian leh nuam a ni a, chuan a khawthleng hi a rem bawk a ni. A rem tak a ni, hmun awih leh khatiang ang chi kha a awm ve vak lo. Chuan ding lampanga peng awm hi shortcut kawng kha a ni a. Ka khat haw lamah chuan tlamah khan kan kal turah ngai lang chuan kan hmaah hian hei hetah hian lungphun a maw ni chuan tian hei a sirah te pawh pangpar te pawh a awm a pangpar ah pangpar hei ti mai ang christmas ah te pawh tiang lai te kha chu an chei ngei turah ngai lang thla an lak vel nan ten a rem dawn khawp mai chuan voice over hi a har ka ti khawp mai a. Mic ka lo off khang lang a chuan in awm zat hi za sarih bawr vel a niang an tia ka zawh kha ka zawh khan za sarih bawr vel a nih tur a za sarih bawr vel a ni turah ngai phawt mai ang aw kan sawi sual a nih chuan ah min lo hriatthiam min lo hrethiam hram hram dawn a nia. Umm tih kha a ni deuh mai. Tikhan khaw tawp an lo thleng ve leh ta a, khaw awm khaw lo la awm leh tur an rawn tih lang leh dawn a nia. Number zia ngai mi? Number? Enge kha? Chak hei. Ha. Tui tuipang se. हाँ return today आज आएगा बोले वापस अच्छा आते समय एंट्री करना रिटर्न आते समय entry okay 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 return huna entry tih ngai ang tih nih kha border lam a ni tawh a. Englo atanga lang ehh enge kha ka theihnghilh leh thin an kalna tur kha chak hei atanga lang thei a piah a piah lawk a ni tawh mai ma on a ka hre nang duh leh on la sawi tur khan ngaihtuah lang. Hello hello tuna kan khua luh leh mek na hi Chheihlu a ni a Zawngling atang khan daka chanve tha vel tlan chu a ni ang a hla lo a kawng a tha a mahse kawng erawh a lian lo thung a hei a khua hi a lian ve tho mai lampang ah hian a zia phian hi an khua hi chhak kawngpui an awm lutuk lo nih hi kawngpui chhak lampang chhak lampang an bawh mah mah zawk kawng dungai chuan a lan dan chuan. Chheihlu khua viewers in awm chuan in lo sawi dawn nia aw. In khua hi a nawm hmel khawp mai he field pawh an nei tha. Bakri pawh awm nei kha bakri. What the Khi kel kel kel. Pit pit pit. A fai hle mai a an khua hi. Bawlhhlawh hmuh tur awm lo rara. Khi beram. Beram awm ve tlat mai. Lal bebe. A te en ang aw a te zawk ang hei a te heta hi sir hi te awm hei Be an bal lutuk mahse. Umm. Lal bebe. Hot ve ka duh. A mak em beram an awm ve teh tlat hi tah hian khawi lam way to chak hei a lam hi ni hi chuan lehlam pang hi mawhre lampang kawng a ni a a khua chu tikhan a zo a kawngpui dungah an awm vak lo a kawngpui chhak lampangah khan a in chu a awm nual mai. Awle tikhan kan tum ram kan kalna tur chak hei chu kan thleng ta e kawng chei hlu leh chak hei kawng chu tlem chuan a chhe deuh mahse tlan hreawm lutuk chu a ni lo hetah hianin. Kawng an lo lai nih hi. A laih zawh ni. Hei zawt mai ang. Ka pu PHC hi khawnge a awm le? Khawi lam? Eh, a la hla deuh ami? Aw aw. Awle, kan lawm e. Ah, saw lamah a tia tlan zel ang. Yes. Yes, miss. Eng nge maw an tih dawn hei an va inchei ve naupang ho chu sep sep a. One two five come on. Tuna kan tlan mek na hi chak hei. Kuva chu lei dawn em? Vai dawr te pawh lo awm ve leh zel nih hi mawle hetlangah pawh. Hmm. Kha kha ava maw le aw. Hey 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 motor hlau rawh. Na vak lo a tai chi mawle kha ho kha chu. Chhum chhum zing lo chuan ni in sa tha se aw nuam tur. Road tax a pe hnem deuh aniang. Tah hian lei lawk mai dawn. Vum loh hmel ve kuhva i khai pawh ka hmu lo. Ni chiah ta rawh a. Naupang ho hian eng emaw tak tih tur an nei aniang an tam em mai. Eee cement an pu phak hlawm mai lo an naupang ho khati lai naupang ho chu. Eng erawh PHC chu sawtah khan a awmin ka hria leh si a tah hian a en rawh le kuva hunt kuva chu kem riat chho lo kem 30 kan tang vak tawh pakhat mahna kan kalin chho lo tih ah khan pahnih chauh kan ni bawk sia maw a buai thlak duh sin aw yes tlang ah te kan kal anga mawma tlang ah mawma a ni ka hria mawma a ni ka hria mawma ni lo mawma tlang a ni ka hria airtel tower a awm ngei ngei tur a ni hmanah khan airtel ah tower dah tur khan kan ang kal a ruah sur hnuaiah airtel tower a awm ngei ngei tur a awm chuan keimahni han tih fel kha a ni ve dawn a maw. Covid lai kha kan kal tawh a chak hei hi chu zan hnih nge ni kan va riah kha hming sign zawng zawng pawh glove nen vek min ei min lo hlau tawp a ni tih hriam. Whisky house ah kan la riak hei chhakah hian eng nge hria whisky house kha chaw pawh min rawn pe a varanda an rawn dah thin Tunlai hi lian khaw leh whisky house a ni lo englo englo kan haw kan haw lamah chaw min pai emaw polythene ah artui nen. Ei chun har mai mai rum siah. Pangpar ni lo an thur maw an thur par an thur par hi nalh. A khua pawh thla lak leh theih dawn lo nih hi hla deuh tang pawn chhum a zing vek a. Thlen chuan nawm reng reng. A nuam e a lian ve reuh tawh khua hi maw. Zawt leh mai dawn mi. Ka pu PHC hi khawi lamah nge awm le? PHC maw? Aw. Heng lamah te. Hetah kawngpui zel an la tan tur mi? A heng chhuk thei nge maw? Kawng a chhe do maw? Aw. Mahse aw chhuk thei mai ang. Awm lo mai aw. Tah hian maw? Aw aw. In kal anga kawng ka kawng. Khu tah khuan khu mi Ang khuan tlan thlak tur tihna mi? Aw aw aw. Eh eh eh. Awle, a tlan thei mai tur a ngai ang. Awle. Field pawn neih that hi hei lian lutuk an field. Hei nuam tak an khua hi. Hmm. Tlang sang ah han in awm deuh thin. Hmm, tlang panga an awm a khua hi maw. What the? Hi min kal tir na hi. Ka pu damdawi in hi khawi lai nge? A Khawi tang nge kal tur? Heta tang hian a kal thei tho maw maw? Kawngpui ah maw? Aw awle awle aw. Bek thei e aw chuan kan chho leh mai ang nih chuan. Aw awle. Tinge maw a ni lo lo min hrilh hlawm le. Inkhua hian mark chhe deuh an hmu duh aniang. Vo vel an lo mai. Min hrilh that loh chuan inkhua PHC hian a tuar thei tih hre ta che u ta ti vel lo. Ai hei tiang ka dah sa vek. Sawi deuh sek kalna piang ah. Kawngpui pangngai awm reng a enge maw a ni lo lai lai ah min tlan tir a ni. Enge ma khawiah maw? Ek ta chuan kan peng ang maw? An zel phawt ila chak hei ah te in bo mai mai ho riau. Feel ah te min tlan lo tir thin la in. A khaw chhung ve deuh te min leili ve deuh hlek a awm awm a mak hle mai. A dik zel em bawk lawk deuh. Pu, hei hi damdawiin kawng a la ni em? Eh, a la hla em? Eh, awle awle, kan lo mai aw. Awm ve reng an ni chu. Marathon an hmang nasa dawn maw? Damdawiin kawng mak ber a niang. Quarter a awm daih nuam a awm lo. Kan thleng ta. An lo va kal ang aw tikhan hna lo thawk la. Kan thleng ta tikhan. Aw tunah hian chakhei ah kan awm ka tih tawh kha chakhei tunah hian hei chakhei ah ni lo primary health center chakhei Siaha district a inti a a bul vel hi kohhran in hnatlangin an lo ti fai a hei a tha khawp mai an thawh ho na a tha tih a hriat reng mai hi te hi chak lampang te khi chuan hei chak lampang pawh an lo ti fai nasa mai a hi laih tur a ni a an tia hetah pawh hian an awm an thawk nasa mai. Chuanin ah a khua hi in zathum sawmnga bawr vel a nih hmel a chuan ah a mihring hi mihring awm zat hi mi ah sangkhat za sarih bawr vel ni ang an ti bawk a chuan vote nei hi sangkhat zathum sangkhat zahnih atanga sangkhat zathum bawr vel a ni ang an ti bawk a ni a chu chu kan zep tel ve leh hrim hrim a ni hriat zau nan maw umm hei hetlam te pawh hi hetlama te pawh hian an lo hna tlang a. Hnim hi a thang chak viau ang tunlai khua ruah a tla duh sia hnim hi a thang chak lo thei lo a ni tawp mai a ni. Hello hello tunah hian Mauhma tlangah kan awm mek a kan step chhohna hmung chu khu khut a khu. Mawng lutuk ngaihna a awm lo reng hah thla dawk a luak lo chauh a ni. Maw umm thui tak a ni khu khu ti lai khu chakhei khua a ni a e tlawmah hian kal ang hei hi mama tlang a nia mara rama tlang sang ber a nih hi hei hi tunah hian kan phei ve chhin ang. Ê, thấy giờ luôn. Bal ho kan tlawh tlang thawk mai a tlang rang deuhin thleng thlang kei kal hmasa ang people movie tlang tlang i dat a awm em Mama tlangah kal a Tata kha luak bawrh bawrh dawn kan hah lutuk kan hah lutuk mahse thlen chhoh chuan a man hla a va phei ang aw kha nu i rawn phei det det dawn nia khi khi lam te khi lo awm a mahse khi lamah khi chuan kan kal lo ang tui pangah kan la let leh dawn sia tha awm tawh lo fit loh nen hahthlak hahthlak lutuk step zanga chuang teh meuh khan an chho a nih chu mawle ai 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 a ngaihna a awm lo hei khi lampang te khi riah nan a nuam dawn lutuk. Het lamah hian thla te in a rawn la phei bawk a a insawi nawn leng a tuna mi hi tuna kan awmna hi mama tlang a ni a mara rama tlang sang ber a ni a hei a view pawh a nuam ngang mai saw lampang saw saw lampang saw chu burma lam a ni tawh a hetlaiah hian. Ka phei leh chin ang ruah a rawn tlak leh tak tak hmain kal deuh zung zung teh ang ka hah hle a ni kan chawl rei darkar chan ve chuang zet ruah a rawn tla leh a si khaw zo vek alawm. Sakhi tak hi chuan ka kal peih kher tawh lo maithei a ni. Hmaiah hian ka va phei lawk nghah hei ka ka vawi hnih kalna a ni a. Ka vawi hnih kalna a ni a Mama tlangah hian eh vawikhat chu Pu Meka nen Pu Meka Airtel Airtel Pu Meka maw dawrpui mi kha mi nen khan kan kal a Airtel tower dah tur dahna tur vel en felin kan kal a hemi tum pawh khan ruah in min nan haw a changel hnah khu min han tlan thla chhawn chhawn a hei tunah pawh kan thleng a ruah in min nan leh a eh sawt lampangah te chuan ka kal tawh lo ang ka peih tawh lo hei a view hi in lo en ve teh u a nuam lutuk hahdam thlak lutuk Mount Mawma Eco Park for Generation Next a inti a ni a lehlam pang chu ka chhiar thiam lo tiang tho chu niang khi chhak lampang hi step khi la thui lutuk hui zanah te ah zan te mai la Christmas lai te kum thar lai te pawn helaiah hian camping te pawh an nei thin a ni night out ang ka maw zanah te an riak thin a ka let leh tawh ang saw tlama mite saw kan lak sak ve leh enge kit te ho saw. Atang khuan maw hei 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 Bye bye u ka lo riak mai ang kei chu Ani aw mai tha aw. A view the view motor pawh lut thei a marawh chu kawng hi a chhe deuh hlek a 4x4 pickup 4x4 lo chuan kal chi erawh a ni lo ang. Nihliap ka nei te hle tawh mai. Hmanah kan kal khan rawh in min nan haw tawh bawk a, tunah pawh rawh in min nan haw leh a ni. Hawi hawi hawi. Aw tunah hian tlang atang kan haw thla chiah a, ruah a rawn sur leh nghal a, ruah in a duh khawp mai vawiin chu hei het het lampang hi tapchhak lam an bel nghal chat mai in al lo a nia thingpui te kan in dawn a chuan umm chak hei tla KNP thingpui dawr a ni hi. Eh, KNP thingpui dawr. Hei a pui lang ve rawh che. Tikhan kan tih tur ang ang te kan ti zo a, tlangah te kan lawn a, vangvat te kan kai a, boxer nen a ni hei kan haw tawh a ni. Ruah in min nan haw hrep bawk a. Ti zawng kha a ni e, tun tum chak hei leh tuipang a kan chet vel na chu.